Ramvachal thenlina. Zanriah ei hunah chuan chhung tinte chuan zanriah an kil sap sap hlawm a, Ralhrata leh pasal tha dangte zara khawral muang Lalduhliana lalna lungdar khawmipuite chuan zanriah tui ti tak leh thlamuang takin an kil hlawm a. Lalduhliana hian Ralhrata thil tih thin leh A nun rawn zia zawng zawng chu hre vek mah se, a khawdai ngul sa leh ral laka an himna Ralhrata chuan a beng ti kham hle mah se, ka khaw mipuite himna tur a nih phawt chuan tiin a inbeng dai hram hram thin a. Chuti ni lo sela chuan a khua atang hian hman hmanah a hnawt chhuak daih tawh ngei ang. Mahse, ralhrata nun rawng leh zah ngaihna nei lo sual tawrawt zet hi a khawhimna kulh a ni miau si a. Ralhrat avang hian lal tam tak ten a khua lungdar hi an run ngam loh phah reng a ni. Mahse, vawi khat na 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 chu tawngkam tha taka upa te nen zilh hau an la tum ran thung a. A ralhrata chuan ina awm pawh nuam ti lovin khua a thim tan tih chuan Zawlbuk lam a pan ta a. Mahse, Zawlbukah pawh chuan eng thil nge a tawn leh tak ang le? Tlangval leh upa te chuan an lo lawm ang nge? A nu leh pa te angin an lo zilh hrep zawk ang. A rilru chu a inkhap buai nasa kher mai a. An khawzawl buk chu a rilru tih thawl nan pan mah se, an lo lawm vak loh phei chuan rilru tih thawl chu sawi loh. An khawzawl buk chu an inchhung ang mai a ni dawn si. Mahse, zawl buk a kai ngei a ngai bawk si a, hreh tak chung leh a nu leh pa a farnu a duat em em tuahpui thleng pawhin a An zilhna avanga pawisawi lo nunna a lak zo zai te leh miin zah ngai tura an ngen lawm lawm chung pawha zah ngaihna lantir duh hauh lo va, an lu a laksak lai te kha a mitthla ah lo lang uar uarin mahni inthiam lohna nen Zawlbuk lam chu a pan ta hnak hnak a. Zawlbuk a thlen chuan a rin loh deuhin Tlangval te leh Val upa te chuan tha taka lo chhawnin Val upa Biakzama chuan, Kha, kan pasal tha chu i lo haw tawh a ni maw? Lo kal hnai la, Zawlbuk meipui hi lo hnung puak ve rawh khai. Engtikin nge khua i lo thlen? I zinna lamah te i tluang maw? tiin a lo be luam a. Chutia a rin loh deuha tlangval te leh val upa ten an lo chhawn avang chuan nuam lo a ti tulh tulh mai leh nghal a. Amah ah pawh inthiam lohna a lian tual tual bawk a. Val upa Biakzama zawhna chu tha taka chhangin tluang a ni mai e. Zan in tlai zan riah chhum hma hret khan ka rawn thleng ve hlawl a tiin Zawlbuk kil thim lai chu a chuh ta daih a. Tlangval dang nula rim tura an chhuah sak sup lai chuan ralhra te erawh Zawlbuk kil thim lai chu chhuahsan duh lovin a thu tlat a. Ralhra ta rilruah chuan eng dang mah a leng mawlh lo. Amah hringtu a pa ngeiin i nun dan hi i thlak loh chuan ka fapa ah ka ngai tawh lo ang che. He inah pawh hian i awm reng thei lo ang. I duh chuan i chhuahsan thei ang, tia a hauhna awka chu a rilru luahtu lian ber a ni a. Thil tam tak a tih tawh zawng zawng chu chhui kirin a inchhir em em a. Mahse, engtia han tih ngaihna vak a hre si lo. A rilru pawh a insual nasa kher mai. A pa hian amah a duhsak luat avanga khatiang em ema tawngkamna khan a la zilh ngai lo a. Mahse, tunah chuan tawngkamna tak a tawng bawt a. Khatiang em ema ka pa ka atanga min duhsak luat avanga zilhna awka ka dawng ta mai kha ka lo kal thui tawh lutuk a ni lo maw? Ka nu leh ka pa, ka farnu te sawi kha a dik a ni. Ka insiam that a ngai a ni. Ka pa, i fapa hi I duhthusam fapa nih tumin ṭan ka la dawn e, tia inseh ruh ṭeuhin Zawlbuka riak zawng zawng an hnar bawrh bawrh tawh hnu chuan a chhing ve ta siai siai a. Lungdar khaw tlangval te leh val upa te hian Ralhrata hi thu tha hril a zilh chak thin viau mahse an lal Lalduhlianan ngawih chu u rih a, Ralhrata chungchang chu ama kuta dah tura a tih tlat avang chauh a tha taka lo chhawna ngawih chu u rih mai zawk an ni. Ralhrata chu zing takah thoin in lam a pan nal nal a, daia thingtuai leh mau chang tha la sawk sawkin an in siam that ngai lai chu siam thain a do tha mawlh mawlh a, an in a thawm that zawh a tuk thuan an nei kham chuan an thenawm hnai hmeithai in tla bal deuh tawh in hnih thum vel thawm that nat hna a thawk nileng thak a, a pa nen erawh kam khat mahin an la inbe lo thung a. Vawiin lama ralhrata thil tih Lalin a hriat chuan Lalduhliana chuan, Ralhrata chu insiam that a tum a ni maw? ti rilruin a nui suk a. Tlangval te leh val upa te erawh ralhrata thil tih chuan eng kawng emaw chuan a thawng deuh nge ni? Mak an tih thu chu an inhrilh luai luai a. Hetia tlangval te leh val upa ten mak an tih thu an sawi hi a awm ve tho mai a. Ralhrata hian hmeithai leh pachhia te hi a puiin a chhawm dawl ngai lo a tin ni. Ralhratan Zawlbuk a va kai leh chuan tlangval te chuan vawiin lama a thil tih avang chuan Mak tiin an lo en hrek hrek hlawm a, val upa te erawh chuan beiseina sang tak nen an lo thlir zawk a. Ralhrata chuan tlangval ten an en hrek hrek a ni tih hmuhin hre mah se, a nun siam thata a awm mek vang nge ni? A piana hnu lama a la neih ngai reng reng loh hlimna a neih avang chuan engteh ualah a ngai lem lo a. Tlangval nula rim tura an chhuah sup sup lai chuan a ni erawh val upa te kam liam changin Zawlbuk meipui chu a kil hnai sauh sauh a. Mahni tawka keimah inti ve chin a ni a, Zawlbuk kai hlima val upa te fuihna leh zilhna ngaithla duh ngai lo kha val upa te fuihna leh an titi a han ngaithla chu hlawkthlak a ti ngei mai. Chutia val upa te titi khabe dawm meuh a a ngaihthlak lai chuan leng hnawt ar a lo khuang al al a. Tlangval nula rim te pawh Zawlbuk lam pan sap sap in val upa ten Khaile i mu tawh ang u le an tih chuan thuawi takin an mu ta dial a. Ralhrata pawh tui taka mu in zing takah a tho a, in lam a pan nghal a. In lam pana a kal mek lai chuan an thenawm maia awm hmeithai fapa lai awrh chuan lo um phain, Ralhrat, vawiin eng tih zai nge i rel dawn le? tiin a zawt a. Ralhrata chuan, Kan khawchhim lama ngalbual ngaw lamah Ka han tei mai mai dawn emaw ka ti a, thawh tur dang i neih lem loh chuan kan han kal dun dawn em ni ang tiin a sawm a. Lai Ura chuan, Thawh tur nei lem lo ve, ram chhuah sawm che ka lo tum rilru ve deuh a, mahse kei chuan silai hawl chhuah tur ka nei ve si lo a, ka zui mawl tawp dawn che nia tiin zak takin hnuai lam a en daih a. A ralhrata chuan, Lungngai mah ta che, tukhruan ei khamah min lo sawm rawh, tiin inah a luhsan a. Ralhrata chuan a silai dah that pali chu lain lal in lam a panpui a, pakhat erawh laiawr atan a dah sak thung a. Chutia Ralhratan silai pali lai pu chunga a chhuak ta mai chu a nu chuan kawngka vuana en zui vawng vawngin, Ralhratan lal in kawt a thlen chuan luh a han dil a, a la zing bawk nen tlangau pa leh upa te pawh lal in an la chuang kai rih lo a, lal nun lo chhawnin lal inah chuan an inzui lut a, lalin Ralhrata lo lut a hmuh chuan Ralhrat a la ni reng che in a zing a zinga silai pali lai nen lal in ni lo chuan kai tak mai ni tiin thutna a kawhhmuh nghal sawt sawt a. Lalin thutna a kawhhmuhah chuan thuin, Lalpa, eng dang ni lovin hei ka zin chhuah tuma ka silai lo hawn ho hi i kutah hlan ka duh a, chuvangin a zing a zing pawh sawi lovin ka rawn lawi lut ve hlawl mai a nih hi. A nihna takah chuan fung nga ka lo hawn zawk a, mahse pakhat erawh a rem i tih chuan Kan thenawm maia hmeithai fapa lai awrh atan ka dah tha a, i rem ti lo a nih pawhin ka zu la thei reng a nia a tih chuan Lalduhliana chuan E khai, ngai hleinem, lai awrha chuan a mamawh a a nei tur a nia lawm, tin heng silai pawh hi ram hla tak atanga i lo hawn a nia, i ta a ni bawk a, kaia lo kawl thu va awm suh a tih chuan Ralhrata chuan, Ni lo ve, Lalpa, hei hi i lalna ram a ni a, kei pawh i lalna khua a cheng ka ni bawk a, i duh chuan min chhuh lui thei tih pawh ka hria e. Tin, heng silai zozai hi engtin nge ka tih chuan Lal inah hian awm sela a tha zawkin ka ring a ni. Tih dan tur pawh kan lal hian i hriat zawk ka ring bawk a ni, tiin a tho nulh a. Lal Duhliana tawng leh hma chuan a chhuahsan ta daih a. Ralhrat a chhuah hnu chuan Lal Duhliana chuan, He nau hi chu ka khawdai ngul leh ka innghahna, khawmite tana thlamuanna, hmeithai leh pachhiate tan innghahfakna a ni dawn khawp e, tiin a nui ver ver a. Lalnu chuan, Eng tak chu hria che ni maw? Nangmah i nuih ver ver tak mai ni, a lo ti a. Lalduhliana chuan, Zalawma nu, eng ni lo ve, tuna Lal ina lo chuang kai ralhrata khan a nun a siam tha mek a, ka khawdai ngul ka innghahna, hmeithai leh pachhiate innghahfakna a la ni dawn khawp e, tiin a phur kher mai a. Lal ina rawn lut mek upa te chuan, Lalpa, a tu chu maw kan khawadai ngul kan inngahna tur leh kan pasal tha chu an lo ti lut a. Lal Duhliana chuan, Tu dang ni lo e, Ralthata fapa Ralhrata khu mawle, hei tukin Lal in in rawn chuan kai hma deuh khan Lal in rawn chuang kaiin a zinna atanga a silai rawn hawn zawk. Lal inah hian awm rawh se tiin a rawn dah vek mai mawle a tih chuan Upa Min chuan Lalpa khu nau khu tunlai hi a zia dang riau mai. Mahni pawh khan veng mawng lama hmeithai in tlabal deuh in hnih thum vel lai a lo thawm that sak ni awm tak a ni. Kan tlangval te pawn mak an tih hmel hlawm khawp mai a lo ti bauh bauh a. Lalduhliana bawk chuan, Kan pasal tha hi a nun a insiam tha mek a ni, tiin lawm avangin a nui leh huah huah a. Tuk thuan ei khamah chuan Ralhrata chu ram chhuak turin a insiam mawlh mawlh a. Chutih lai chuan Laiawrha a lo lut ve chiah bawk a. Ralhrata chuan, Kha, i inpeih der tawh a ni maw? Kei pawh hei ka inpeih nghal a ni mai e, tiin rap chunga silai lai awrh atana a dah sak chu Fungki nen laiin lai awrha chu a pe a. Chutia ralhratan eng sawi set set lo a silai a pe ta mai chu mak tiin a hawi hai hle mai a. Ralhrata chuan lai awrh la rawh. Ka ban a kham dawn e, Lalin a pe che nih kha, a ti ta daih a. Laiawrha chuan mang lam pawha a neih ve phak loh tura a ngaih. Chuti maia a thlawn leh nghala a nei thei chu lawm luat avanga mittui tla purin, Ka lawm hle mai, Ralhrat, ka chunga i thatna hi engtikah mah ka theihnghilh ngai hauh lo ang, tiin silai chu a la ta a. Ralhrata chuan, Ka hnenah chuan lawmthu sawi a ngai hlein em? Nakinah Lal hnenah i la sawi zawk dawn nia, ti leh daihin, Ti rawh, i kal ang hmiang, tiin a chhuak nghal a. Lai awrh pawn mittui hru mawlh mawlh pahin a zui ve nghal a. Tuahpuii chuan kawngka biang vuan chungin, U Mam, sanghal thau tak min lo hawn ru aw, tiin a au zui lawng lawng a. Ralhrata te chuan an hrehawm pawhin an lang lo. Kawt chhuah an thlen chuan tumah an la awm lo a. Ralhrata te chu chawl khawmuang lovin an kal tumna an khawchhim lama Nghalbual ngaw lam chu an pan ta nghal a. Ralhratan hma a hruai zar zar a, Laiawrhan a silai neih thar lawm avanga nui ver ver chunga a chul leh hliau hliau thin a hmuh chuan nui tet tet pahin Khatia silai chul hliau hliau chunga kan kal chuan nileng pawhin kan tum ram kan thleng hman nang a tih chuan Laiawrha chu phu deuh zukin ngal rual hnu em ni kan chhui dawn zah zela a ti khauh a. Ralhrata chuan Nia, ngal rual hi ka an awlsam deuh zawkin ka ring deuh a, ngal bual ngaw pawh kan hlat tawh lo e tiin hma hruai zel a. Mual khat an kal liam a, mual hnihna mual sang lai an thlen chuan an hmaah ngal bual ngaw chu ngaw chang tha tak tih hriat tak hian a lang duk deuh khui a. Rei lo te an kal leh hnu chuan ngal bual ngaw chu an dai lut tan a. Ngaw chhung an han dai lut a, ngaw chang tha thing lian pui pui chhura rual zeta lian din thluahna an han dai lut chu lei pawh a hnawng deuh chuap a, sahnu pawh chhui a harsat loh hmel e. Ralhrata chuan kan pahniha kal tlang lo hian inthen hrang ila, kan hlawhtling hma zawk ang a tih avang chuan inthen hrangin Laiawra chu vei lamah a kal a, Ralhrata erawh Laiawra kal lohna lam ding lamah a kal thung a. Ralhrata kal ta chu sahnu thar hlam en pah zelin ruam lamah a chhuk thla a, kawra tui luang hmuh tur awm si lo hian chirhdiak erawh ngal rek chen chen dai tur a awm thung a. Chutiang chirhdiak awmna chu ngal rual awm duhna tak niin kawr chu thui pawh a zawh chhoh hma chuan Ngal rual inbualna pawh a hmu nghal mai reng a, kawr chu zawh chho zelin kawi thum lai a zawh chhoh hnu kawi lina a zawh chhuak chiah chu ngal rual tih takah sawm rual vel chu changel hmun lei dup laiah chuan an lo inbual hlawm a. Tlema lian deuh chuan a te deuh ho chu a nawr ṭe leh rawng rawng ṭhin a, chutia eng to nei lek lo leh Anmahni peltu an awm tih pawh hre lek lo a, thlamuang taka an inbual huah huah lai chuan pasal tha ralhrat leh zam tha takin kah let tawp tuma hun remchang melhin a pel mek tih reng an hre der si lo. Ralhrata chuan a silai cheng chu kauin ngal rual zinga a lian ber ni awma a ngaih zak dawhah tak chuan a lung pawh hawk khawpin a ngenmu sa tha tak chu a thlawh luh tir siah mai le. Ngal rual zinga a lian pawl tak chu zuang zawkin lei a thlen rualin a hnuk a chat hman der a. Silai a riak rual chuan ngal rual dang ho chu ngek rawng rawng chungin bak lengin an tlan darh nghal sung sung a. A silai puak ri pawh a reh fel hma chuan kawr vei lam atang chuan silai a lo puak ve nghal dur a. Ralhrata chuan a thianpa Laiawrha a nih a ring nghal mai a. A silai zen leh mu chu thunin a sawh leh mawlh mawlh a. Silai mu a thun zawh chuan a sanghal kah tlukna lam pan chuan a kal nghal a. A sanghal kah tluk a phikhawi lian tak bul a thlen chuan Laiawrha pawh a lo thleng chawp chilh ve nghal a. Ralhrat I va kap lian ve, khawi nge a sum ka han teh ange tia ramhrui chhatin ralhrat a sanghal kah awm chu a teh kual a, a han sum chu sum ruk lai a lo ni a, a pi khawiah chuan a lian pawl tak a nih hi tiin a thian ralhrata chu lai awrh chuan a fak luam a. Ralhrata chuan, Ka van nei mai mai a nih hi, tia chhangin Silai kha i hmet puak si a, ti rawh, hnuchhui tur a awm takin i en lawk ang hmiang, a ti chu Laiawrha chuan hnuchhui zui tur a awm lo, ka ṭhelh fihlim ṭhak tih ka chiang alawm, a ti ta mai a. Ralhrata Nghalpi khawi kah lamah chuan rilru an pe ta zawk a, khatia Laiawrha sahnu chhuia vei lama kal ta kha Mualsang lamah kal duh lovin kawr a hmuh hmasak ber chu zawhin a kal ngat ngat a, a kawr zawhin kawr dang a pawhna thlen hma chuan nghal rual inbual innawr ngek thawm a hriat chuan a silai chu kah mai theih tura siam remin hma lam a pan zel a, thui pawh a kal hma chuan nghal rual inbual chu hmu thei tawhin rah chhan tha tak siam te te phawtin Silai a hmeh per hmain a kawr zawh laiin a va pawh. Kawr thlang lam atangin silai a lo puak dur a, silai a puah rik rual chuan ngalrual zinga a phikhawi zuang zawk chu hmuhin ngalrual dang silai rik ruala tlan liam mai tur zinga lian ve tak pakhat chu a rinkah ve dur mai kha a ni a. Mahse, a kap fuh lem lo a, kap fuh lo mahse, silai lo kap puak hmasatu kha a thianpa Ralhrata a nih tho avang leh silai nei thar a nih avangin a lawm rih viau ni tur a ni, a nui ang vur vur a. Tichuan, sanghal chu hmun rem laiah zawn sawnin a lu chu tan chhum hmawkin changel hnah an phah chuan an dah hrang a. A dar pahnih leh a bawp pahnih chu an phawk hlawk a, a bak zawng chu hmun lia an sem leh tawp a. A kaw chhung pawh a thin leh a chuap tih loh chu an paih vek a. Hnang hlaiin an chansa chu an thil zung zung a, an thil zawh chuan a bawp pahnih leh a taksa hmun lia an phel pahnih leh a lu chu Ralhrata chuan thingtuai satin a kawt a. Laiawrha pawh chuan thingtuai sat vein Ralhrata kawh bang zawng chu a kawt ve bawk a. Hlawhtling inti takin chawhnu herah khaw lam panin pheikhai zak vaiin an kal ta nal nal a. Tlangval chak tha lai leh pasal tha mipa ngai chunga leng tih takah chawl loa kal zelin zanriah chhun hun awm velah chuan kawt chhuah thlengin an thu thlan dai rih a. An vai bel la kai leh te tein an fawp khu hluah hluah a. An hahdam hnu chuan kawtchhuah lungdawh chu Ralhrata chuan harah chhanin sanghal hla do a han cham ta vang vang a. Tikhan ramvachal thenlina kan lo chhiar zo ve leh ta